A tul kher tawh hleinem, lo ti a. Lungai suh, ka rawn lan tawh lo ang, a tih hnu chuan a kal ta nghal a. Kang hi secretary lo lang hlawl mai. Rawn kal a tul lo thu hrilh hnu pawh a rawn kal tho an chhan chu zawt nghal a. A secretary chuan midang buaipui tur a rawn kal nih thu hrilh hnu chuan a kal tlang a. Kang u pawh hruai chhuah ngai lo awm ve hi nia. Engmah sawipui thei loh lo ti nuah nuah bawk. Sawi nen license an hlih sak leh sak lo zawh chuan secretary chuan lirthei dawm theih tawh lo mai bakah assault case a awrh bawk. Chu pawh la tawk loh chuan mihring a ni lo ni mai. Kang hi pawh a lo thleng phei ve nghal a, Kang u chuan mak a ti ngang mai. Sawiin a hmuh chuan Kang hi nih thu hrilhin a hming chu zawt ve leh a, Kang u chuan lo pawt chat vat. I hriat kher a ngai lo. Kang hi chuan zaina thil thleng hi an chhungkaw member dang tumah hrilh lo turin a ti nghal a. Ka ngu chuan a pawt phei nawk nawk a, Thlabara min siam hi chak hrim hrim tawh rawh. EX zu rui buaipuina lamah i nat phah tep tawh a, tunah motor tlan tur hmai lo va ding leh bawk. Enge ngaihtuah? Sawiin chuan tih tawp ka duh lawm. Ka ngu chuan amah ber kher a nin chhan chu zawt a, Sawiin chuan tiang vang chu ni lo se, ka nu leh pa te kha a sawi zo ta lo a, kal mai tum chu. Ka ngu chuan sawi zo turin a ti a, mahse sawiin chuan a thei lo. In a thlen chuan Wenjie chuan tofu lo ei. Sawiin chuan tun ang huna tofu a ei chu dangdai ti hle. Wenjie chuan hmun mak pui pui a kal avangin chakna mamawh thu lo hrilh a, Ka inang chiah nih chu. Sawiin chuan tui tih vaina company hming a zawt chu Wenjie chuan a hmuh hmuh lak tawp thu lo hrilh a, Sinhua food maw? Ngati ei duh lo ve ngawt, nang pawh sawi ta lem lo chuan thil ei lai chu nei chhunzawm leh a. Wenjie chuan a bialpa nena an chanchin kha a rawn zawt hlawl mai. Sawiin chuan a indate tak tak loh thu hrilh a, thil dang a awm thu hrilh bawk. Wenjie chuan mipa hmeltha i duh kha ka ring lo reng a ni. A kal hnu chuan Sawiin chu a chhungte bula inhmelhriatna nei tlakah pawh min ngai lo, a ti nghal nuah nuah a. Sawiin thil sawi zauh khan ka ngu chu rilru nuam lo deuhin a awm tir reng hi lo nia. A phone chu phawrh nghal a. Mi keng chuan chuti taka inhnaih nih lem lo vangin tun ang huna inhmu rawt ve ngawt nachhan chu zawt nghal a. Ka ngu chuan amah chauh chu zawhna chhanna pe theitu nia hriat vang a ni tih hrilhin Sawiin nu leh pate chungah thil thleng a awm leh awm lo chu zawt nghal bawk. Mi keng chu a hriat duhin chhan chu zawt leh a, thil sawi hreawm tak a ni tih chu hmelah chuan a lang nghal bawk. Middle school kan kal lai daih tawh khan a ni. School trip hma chiah ni khan. A rualin an boral ve ve. Chu pawh mi pakhat rui chunga motor khalh vangin. Kham mang kha ka nei lohna rei tawh asin. Ka ngu zing uak a lo lang a, Sawiin te inbula thlen chu a ding kawi a, rei din hma chuan Sawiin pawh a lo chhuak ve hlawl mai. I tlan ve mi? Ka ngu chu a chhang lo, a va pan hnai a, a la sawi ngai lo leh beisei awm lo deuh hi sawi bawk ka ti palh. Nun hlui vang leh mahni nichin tun leh nakin zelah pawh ka ti lungngai fo thin ang che ka ti palh ka lo duh che vang hian a in en vang vang hnu chuan sawiin chuan a beng ringawt thinrim hmel chu pu lo pawi ta ber chu a tlan chak em avangin a chhan leh vang kan hre lo tur hi a ni. Sawiin chuan rilru mumal a pu lo tih hriat hle. A hma ngaihtuah chuan a inkar hi zia chho tawh viau mahse ka ngu hi la ring ngam zan lo. Ka ngu pawn pawisa in thap avanga bem a ni lo zia leh Hian sawiin lo ruahman tih hriatpui lo thu te chu hrilh turin ruahmanna a lo siam mek a. In man lo viau thin mai la. Tukin zinga ka rilru put hmang ka sawi kha chu ka ti tak tak. Tha dawn em? Psychiatrist chu a sei mah mah, rei mah mah. Ka ti awmzia chu a chhe berah pawh a thlen hnu lawkah thil sawi fiah thin tur lo ti a. Anih chuan engtinge ka rilru put hmang ka tih lan ang? A hma lawkah eitur awm chung pawha melh ngai melh ta reng chu mak an ti dun ngang mai. Teacher Lee chu a that leh that loh chu check vat a, mahse tha vek bawk si. Ui tak ngial pawn i chaw ei lai ti buai lo ang che, eng thil ngei tih ka ngu chuan lo ti vat a. Mahse thu chiah tihah sawiin chu inchawi sawn nghal daih vangin mi keng chuan mak a ti hle a. Min huk chuan ka ngu chu melh viau bawk. A hnuah ka nguna biak pawn chhang lovin a kal tlang leh hmak a, mi kengin lo hmuh chuan a va hahthlak em lo ti nuah nuah a. Teacher Lee chuan sawiin chu um zui vat bawk. Mi keng phone a lo ri hian saw lo nia, mahse chhang lo, a call a pick up duh lo chu lo thinrim hle. Ka peh hel reng thei lo ang tih leh thawh mai tum chu Teacher Lee lo lang hlawl mai. Sawiin a hmuh chuan Chief Director in thil tum a neih vang a ni leh nih loh chu zawt vat a. Sawiin chuan la neih hrih loh thuin lo chhang a. Thil awmzia chu hre ve lo mai la, hetah che ni tum te nih loh chuan min rawn zui rawh. Sawiin chuan a ke kham thu hrilhin an thu leh ta rih a, min be duh lo a, mahse report pe turin a rawn kal a ngai dawn tho, lo ti nuah nuah a. Tun atanga le. Mahse lo lang ta miah lo. Sawiin chuan report chu email kal tlangin lo thawn daih hi lo nia. Wanzei pawn nizan lama misual sawi sak ho news kha a lo chhiar mek a. Kang hi chu hlauh nei lo, thluak bawk si, a tih nauh nauh lai chuan customer pakhat hian lo be thut a, Kang hi lo ni reng mai. An car zawrh te chu chanchin tlangpui hrilh tura tih chu Wanzei chu a thawhna hmun thlenga hriat theih dan chu zawt phawt a. Kang hi chuan a hming leh address police station a awm vek thu chu lo hrilh sam et a. Chutiang te dan phal ania mi? Kang hi chuan a ngai pawimawh lem lo. Chhunzawmin, an zawrh laia to ber chu lei tur thu hrilh bawk. Wanzei chuan hetia tih chhan chu zawt leh a, Kang hi chuan a ngaihsual palh avangin ngaihdam dilna a sum chu pek a duh thu hrilh a. Wanzei nuih chu za ta hle. I ngaihdam dil ve dan maw? a tih chu. Kang hi chuan tawngka sawi ringawt ai chu a tha zawk lo mi? lo ti ve bawk. Wanzei chu a bula mi chu kawh hmu a, a secretary in a rawn lak tur thu hrilh hnu chuan a chhuak ta nghal a. Beiku khua chanchin avang khan chairman a lungawi lo hle tih chu nu chuan Jangmi chu lo hrilh mek a. Ani tal chuan a pa chu tih lungawi tum turin a chah bawk. Jangmi chuan engmah sawi lo. A nu chuan chhunzawmin mawi lo taka chet hnu pawn a hma mi hmuh pa khan hmuh la duh tho vangin tun tum chu tha taka lo dawngsawng tawh turin a ti bawk. Jangmi hi a hne tawh hle ni tur a ni. School banah chuan sawiin chu zawi hnawkin khumah a mu a, ka ngu. Eng ruahmanna ngei siam leh le? Engmah! A. A lukham neiin um chhuak. B. Heta awm theih dan a zawt nghal. C. A ngaihtuahna mai mai nia, a ral leh nghal. Answer chu B ni. Heta awm theih dan chu zawt nghal a. Ka ngu chuan Lee Jo hi hetah cheng alaw? Min hre nghal a lo hawng. Sawiin chuan sawi vak tur pawh hre lo. A Chief Director kal dan chuan kalin room chu felfai tih thu hrilh a. A thlalak tar pakhat hi en bawk. Cute ve, a ti chu. Eng nge rawn ti tum? Chuanga tinge tiang thil mak pui pui kha i sawi? Ka ngu chuan ka duh che tih aw kha kha lo ti vat a. Ka ngu chuan thu dik ka sawi mai lawm. Thil mak vak pawh awm lo. Chuan kha mi vanga min lo ngaihtuah zui ta nih chuan a lawmawm ni mai. Sawi chuan ka awi chei ring a mi? a tih lai chuan. Ka lo kal chhan chu nang hmu tur chein a nia, chuan ka hmu ta bawk che. Ka haw tawh mai nge? A phei chu Sojun pawh a lo thleng ve chiah. Ka ngu hmuh chuan. Mister President, lo ti vat a. Ka ngu chuan Chief Director tih zawk tur a nih thu lo hrilh a. A be che en sak chu. Jo Sojun maw? Jo Soin i nau ni tihna an maw? I hmel tha hle mai, a tih zawh chuan. A chhuak ta nghal a. Khatiang khawpa fresh in hmeltha tih chu Sojun chu lawm hle ni tur a ni. Eng thil nge ni ngai? a tih nuah nuah lai chuan Joe hi lo phei. An school chief director a nih thu lo hrilh a. Ani chuan eng nge agency ah khan a rawn ti ni lo. Eng nge kan inah a rawn ti? Sawian hmu tur a rawn kal nia hriat thu lo hrilh leh a. Ngati nge sawian hmu duh? A room a chhoh mai tum chu Joe hi chuan hrilh i tum lo mi? Lo ti a. Mahse Sojun chu a sawi awmzia hriat loh thu hrilhin a chho ta tho a. Sawian leh Mickey ang dawr pakhat an lo lang. Kang u chungchang an lo sawi ni tur a ni. Sawian chu engtin nge dawt sawi reng thinin thu dik a sawi thut thei ang? Lo ti a. Mickey ang erawh chuan tun tuma thusawi chu tak tak a ni rin thu lo sawi ve bawk. Chhunzawmin Doctor lamah tang mai la, ka ngu hi tlem chuan tha ka ti zawk. Fair takin inbei tawh mai rawh se, a ti chu. I rui mawn le? Chuan ka hriat chhuah tak chu a hma thil thleng kha hian saw ruahman na ni, ka ngun a hriatpui lo. Ngaithla rawh, mipa in an hual vel tawh dawn che. Pawi ta ber chu. An hmel tha ve ve. Thlasik a lo thleng dawn. Hian saw secretary chuan tuna high seven hla thar tur chu sincerity tih niin in hmangaih tawn lo pakhat zawk chauhin a hmangaihna lampang a ni tiin lo hrilhfiah a, a play nghal bawk. Hian saw chuan tha ti vak lo tur a ni. A hlui mah mah lo maw? Tun ang laiah chuan inrin tawkna inhuam hauh ka tai ni. A dik em? A ti chu. Engtin nge awm tak? A tha zel ang chu tiraw? Hreawm takin ka awmtir thin ang che, ka ti palh. Ani chuan dawt a sawi lo tihna a ni maw? Tiang khawp a hniam chu maw ka nih? Hmeichhia, inthapna avang mai mai a bem duh mihring chu khatah pawh khan Ka ngu pawn in a thleng chiah a, a chhuak chu sawiin a hmu hlawl mai. Heta lo kal chhan leh engtir reng nge awm tawh chu zawt vat a, a lo call mai lohna chhan pawh sawiin chuan chutiang a lo ngaihtuah thlen tawh miah loh thu hrilhin a lo nghah mual ve tawp thu chu hrilh bawk a. Intur la tura thawh tum chu Sawiin chuan zawhna zawh duh nei thu hrilh a, chhunzawmin kum sawmpanga kal ta thil thlen dan kha a hriat loh chin thil dang a awm a nih chuan chiang zawka hrilh thei leh thei loh chu zawt a, I lo thu tak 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 tihna em ni? Khami tum khan Sawiin an thlang tih kha kan hre theuh ang a, amah Sawiin ngei pawn lo hriat ve vangin a lungawi lo chu kalsawn nghal daih hi lo nia. A hmuh hman loh chu ka ngu hian a thian ni vangin a lo hnial ni. Thulh tir turin huaisen a nei lo mah se pawisa ngah thung a, a dah teuh hnu chuan thulh leh mai chuan rem ti ta hria. Mahse engtikah nge an tihbuai leh ang tih hriat loh vangin Venhim nan leh a rilru put hmang hriattirna hun ni fawmin a bem ta tawp a ni. Sawiin chuan hian sawn ina indate chungchang kha a hriatpui ve lo nia hriat dan chu a dik leh dik lo a zawt leh a, kha kha chu a tih lai chuan ka thiam lo hul hual a ni. Ka ngaisual char char che a, ka ngu chu a hrilhfiah thei reng lai a, engmah hrilh lo vangin bang bo taka awm tirtu zawk a nih thu chu lo sawi ve leh a, ka thiam loh zawk a ni. Ni lo, i mawhphurhna chu i lo hlen der tawh alawm, kha kum sawmpanga kal ta khan chuan vawiin ni thleng pawn. Tun thleng ka chhahna mumal ka la pek loh che vangin min ngaidam dawn nia, ka lo tihnat tawhna che. Chuan tuna mi vang pawh hian a kal ta nghal a, mahse ka ngu chuan a um zui vat. Ngati nge naupang chhia viau mahse a chhan ka hre duh. A ngeiawm vang a ni leh ni loh chu zawt a, a ti lui thin vang mai mai nih thu hrilh bawk. Tha takin enkawl ta che ila, Sawiin chuan awmzia awm loh thu lo hrilh a. Ka ngu chu hma takah chuan a ding leh a, Midang an awm vang a ni em? Limin a tih lai chuan Sawiin chuan amah ang hmel pu re re duh ngai loh thu chu hrilh ta a. Ka ngu chu a hrethiam lo. Sawi chuan mipa hmel tha duh ngai lo thuin a chhunzawm leh bawk. Maw? Ka hring nunah hian i hmel ang pu mihring te hi ka hneiin ka kham tak zet, a ti leh chu. Eng mawi sawi? Ka ngu chu a hrethiam em ang chu maw? Eng thil nge ka lo tih char char hi? Joshua June class 4 grade 11 kha Chief Director office ah lo kal rawh se. Hmanhmawng che an ti leh vak bawk. Ka ngu in thu tura lo tih takah chuan a thu ve mai a. Heta ko nih chhan chu inthlahrung deuh chuan a zawt bawk. Saw June mawi nih kha. Ngati ngei tih. Ngati ngei unau nu hi tih buai a bo hle. HS ah trainee ni tiraw kha a sawi zawh hma chuan ka ngu chuan mei a la hmachhawn tur thu chu hrilh nghal a. Uanjay car dawrah lo thu fel leh der tawh. Uanjay pawn lo hre nghal ni tur a ni. A khalh chhin thei tiraw. Ngati ngei hring nuni khaw lo tak ai hman? Uanjay chuan he mi mawl thusawi hi a awmzia ka hre lo a ti ve vak a. Car chu ti ding vat turin a ti bawk. Mahse ka ngu chuan, Ngati nge sawi an hi tih buai? A tawp nan Uansuka hun a thleng ve leh ta. Ka ngu chuan ngai teh bawkin a tihna chhan chu zawt leh nghal a. Uansuk chuan thu rawh, Awle. Sawi an hi ti buai tawh suh. Ka ngu chu i lo sawi ve tur awm lo. Chan tur chuang ka nei tawh lo nia. Chhunzawmin Sawiin rilru put hmangah hian kan thiam loh chu awm mah se a ni vek bik lo. Amah hian a bet tawh a ni. I hrethiam phak lo ang. A awmzia chu khatiang hmel i neih chhung chuan a duh lo ang che. Inzo la kal rawh. Buaina hnuah buaina dang chance ka nei lo ni ber e. Tuimaw hi dai la. A lo pick up chuan ka hmeltha hi duh lo nih chu. Ka hmelthat vangin min duh lo. Psychiatrist chuan a thil hriat chu sawi vak ngaihna pawh a hre lo. I hmel kha i duh loh chuan pe mai rawh a tih zawh chuan a dah nghal a. Ka thil ei lai min lo call ziah leh nghal. Kei pawn he thil ei engin a ka hre lo.